VÂNGKHAWPUI NGUI zota Ziaktu dom Pachuau Chen rukna chutia an hankal tran le chia chuan helho thom an threle tatlat maya an liamna hnu chu mufuin an ron zui ngal hi aloni chu zorinarin dansa vek ni ma sela abe se ain an ron ma tlat mai engtin nge ati ta kang le ti chuan ma aya chakin zorina chuan ma hruai zela an chavin an me cherwal si a chuwa chapa zan thim ani bok nen kalchaka har kher mai an mani tu tela chu ramchin rebel em mai le mi parwal tha ani si a zorinari ru chu a ha in a man mo em maya in thada man an ni mol lo an thei to ka chak chuan an kal vena a an kal so theilo kher mai ma se an vanesia min nakin dewa chuan kongtum ni om tak mihring kalna hnu ti hriat thei turat le ma bel hi an po ta hlol maya chumi chu zo in anin zui ta zela chutia kongtum angreng deuh an zo hnu chuan tlemin kalpo alo zia ta dewa ma se an mabak chu lako ber tak hi ani ringot mai an ma ni ron zong tu te chuan an ma ni mule an kal nge ni ti hri aron an ni lo hlawa an hnu chui pale rin zon an ni na chuan an duang takin an chak theilo zo kani ma se man mo baklenga an kal chungpo in revak lova chuan helho aw long thom chu an threle tatlat maya an man mo zual sau sawa me cheho phei chu an trap per pur ngal mai zorina po in abe se ai da in anon nai chil ma chu mak atingang maya ma se azam haulo ngai to na thar manangai ti sia in adin puita a an sumo chona driver ne na chuan silai pakhat jok chu pek pa in hei hilala me cheho hi lo hruayang che kein kan mel cheho chu kalo ma chhona nge voi khat ma in ron hoile turani lo a hanti a ma se an driver chuan silai tak chu alo la keng chin ngai hau lo mai chu ni in a kengam ta der lo maya a khur ti ta mai ma se zorina chuan muang chana hun lo ti pa in silai chu akuta a me bel luya kal turin anam kat noka ti chuan hre tak chung chuan zorina chu an kal santa ani an kal liam rual chuan zorina chu an kal pel to na lama chuan atlan le ta ngala lungpui lian zet mai phena chuan tran mun alo khota a re vaklova chuan helho chu an ron nai zela torchlight mai hlai chi kengin an thoma ron na rem khop mai zorina chuan ama hriat tham tok lekhian he lama hin lo nai zel ro zanin chu keima nge hian chibai kalo bu masaveng cheu a han ti sapa an ron nai zela a thei angin zorina chuan a han chiar chinta a torchlight keng chu pathuman ni a chung ho ba ka chona keng lo pali vel ani bokin a hria chian thei tak ni lo ma se an vai chuan pasari emo pariat velemo an ni aring ngala an ron nai ta hle mai an torchlight mai hlai chuan mun tin mai chu an ron chhun kwal pupa zorina bona lungpui te po chu an ron chhun eng le pup thin adu to ka hnai an ron thlen chuan tuna mizo mi pui mingin a han ti sapa a seizo rual chuan a silai chu a puang ngal thuaya maron hruai tu le torchlight keng tu chu arak thota a torchlight ken lai pai lop chuan thanglama alum thlata ngal buan maya chu vele midang zong chu an sarak ngal tuara arem lam panin an tlandar ngal huk maya light keng pakhat tlan le lai tu khuma zorina silai mu ron lu le sia mai chuan amit pani in kara ver tlang chiang kher mai torchlight keng pakhat ro chu a chaka lunglian tak mai phen tum chuan a wak chho buana ma se ani po avan duai ni a her chuak ang tlat a thleng don trep tia ara chu pialin atol thlale ta pur maya atol thlak lai tak chuan zorina silai mu chuak pathumna chu anaka tak mai adong vele ta ma se ani ero chu athingal mai lo tlat anatur hantre tak mai chu rap thlak takani chutia kanon le atum lai tak chuan helho tan mun siam rem ve to silai chu aron puak ve ta thuai maya zorina lam hoi chuan silai mu aron sur phei ve ta mi mai le zorina chu abiru thei ang berin abok phek ngal thlopa
ma se chumikara an ron hual nan mai a hlo om sia wangin zorina chuan a omna chu sonangai ti a hria a toite ain son man ti chuan aka hliam pa bula torchlight let reng mai lak tuma pakhat tlan chu awa hmule a tin potin thaman lo hian silai chu a han met puak le thuai maya a fu chiang kher mai a thian pa hliam bo chuan a zal ngal noka zorina chu silai a me pu rual chuan a zuang son ngal dora arin ang nge in aom nama sa zona chuan silai mu aron ving phei rang kher mai zuang son ngal vat lo sela chuan a thi chiang ve kherang le ti chuan thom dim takin aom na chu a son hret nakina chuan mi hring chele zau thin hi a mu a silai a han met puak le mai tur chu a ri keu maya a me non le poina ngai te bokalani a silai mu a zawani ti a hriat chuan a du lo chung sumo driver alo ken tir ta chu a hre chuaka a in chhir ngei mai ma se ti ngai na om to der silo a silai mu a zawani ti an hriat vai chuan a man lo nei chun chu chemte hriam le zum tak kiu chen vel chia chu ani tamaya zorina ril rupo ale tabat bat mai le eng tin nge chung misual ho chu ama chon zel ta kang ti chu ngai tua tham takani ta zorina chuan ti dan tura ngai tua vata silai mu anei to lawani ti an hriat vai chuan a chan chuan mai an chan po atluk lek don silo akha tokin silai mu chu aron ving le thuak thina zorina ero chuan a che lak dan tur ngai tu in athuak alo sor bing ve me thung chutia changlet ve mi lawa angoi reilu tuk chuan thila fel don silawani ti a hriat awangin aril ru boi kher mai ma se mi huaisen le ro thap voi duai lo thina ko tlanga lo dak to thin le India sarkar du lai ngat zorina thluak chu avir zoka anon ka le wang lai tak chuna rak thota chumi rual chia chuan abula lung lian jet mai chu atlo lum tangala thanglama lum chu alum ri thata buan mai lum na lama chuan silai mu po chu aving thata ngala chuti lai tak chuan zorina chu a chaklama man mole thom dim takin awak chhowe ta thunga lum ri atop rualin silai puak thom ri po are ve ngal zorina po chu thom nei ngam mi lovin a thungoi ngal mi aboka tuna chuan hel ho abum na chu akal tluang ri via ve ti chuan hunenge mo chon chu thomare tawang mai mani tan mun thewa an dep hlom maya ma se hel ho chuan thanglam ngot an beng khon to awang chuan zorina chu thom dim takin awak le ta them thunga zan thim hnuaya ram hnuai ngokara le ngal chuan thom dim har ngiang mai voi tam tak lo training to le sipai thael khen tan po film khurangai tak zetani zorina tan me po zo te ang mai thom nei lo chu pial tle palilu tum ang lawani mai ma se tum maya lo chamero atum lo bur thung ti chuan film khur tak chona pan hnai se threta mason chakero chu har kher mai nakin dewa chuan heljinga pakha chuan changa hantum ri rai maya chu vele midang aladam ho chuan an tomna mun thewa tangin anon chang ve ngal cleara chutianga voi ni voi thum anin chhon nu chuan film khur tak hian pakha chu aron wak chuak ta thama chu pa chu zorin aron hnai ber tuani nge ma se zorina chuan a chhak loka tangin alo muru khiau thung an la in hlat deuh sia wangin chet han lak na mai chialani silova ti chuan thom di mangkheng chuan a pan hnai le ta hriau mai lam thum vela anin hnai tak nu chuan a chemte chu han thlo chuak ta a chu pa tu khuma chuan a bur ta vu mai le orol chhuah me lo chuan chu pa chu a thu zoi ngal noka zorina chuan thom dim taksi in a pan hnai ngal ruaka chuti lai tak chuan pia dewa hel pakhat chuan chemte avom pa omna lam chu aron pan ve ta tlat mai zorina chuan a kut chang han tum ve a chumi pa chuan avom thluk pa omna chu a thleng chop chil ve ngala asilai chu han lak sak mai dona ma se chu pa chuan alo chel bet ve tlat mai si a phi ta ngeng maya ma se a pot dok zo ta reng lo a keng tu pa in a chel be tlat mai ba ka asilai ana chu maubula alo in ba tlat mai hi alo ni a chu pa chu aron thleng teuh to si a zorina chuan asilai chu alaman don lovani ti a hriat chuan avom thluk pa tu khuma chemte bur ngur mai chu a phoi ta zoka
alam panaron phele mek lam hoi chuan chemte chu a thlo phele ta jok mai ma se tun trum chu avan doi ve ta hlo aban vai chu hrui zamin lo bat hlo maya avom tumpa pel duai chuan avom sang ta lu mai avavom pa chu ading chuta silai aron met puak ngal zorina chu avir zoka thanglama chuan alum thlata a avane siamin aka hlum tak ruang pakhat chu azuk dele ta hlo mai ranglu tukin abul vel chu adap ngala chupa silai chu adap fule ta hlo ala kan rualin met puak ngal zoi zoya natua tre thomina zui ngala a lama chuan aka pa chu aron lum thlave ngala chuti lai chuan zorina chhak lok sira tang chuan tui kuk tong hi aron chuaka anbul loka silai puak ta thuai chu riat chen tumin a thiante chu aron ko hi aloni ma se tu ma chhang tuan omlo wang chuan vin zet hian voi thum aron ko le a ma se chhang tuan la om chuang lo angai thalo chu a omna atang chuan aron pen chuaka a thiante chu ngai thalo ti riat zet hian han ko le a ma se a chhana don chun chu silai puak ri thuai le zorina silai mu chu anita zok apuma silai mulu na hup trok chung chuan re zet main atutarai rai mai zorina po chuan an thikim ngeya a hriat awangin muang changin aron thowa abula torchlight la eng renglet nga chu achara abul vel zong chu uluk takina en kuala silai le amu tam tok chula in a thiante kalna lama chuan manmo takin akal tangala akha tokina thiante chu han au zewa chutia ati lo chuan melma emo anti pala hlawani tin driver kha silai kentir ve boxi a tumlo dewa in kapal po thil om theani ti chuan manmo takina kal zela a thiante hnu ma chu chhuipa zel angai boka wangin akal so thelo hle mai thung khuapo avar don nai to in arin om mun pakhata an thiante pali lai an la rente chu chan chu an langaya khovar ma a hruai chu man lo chuan thila fel don lo ti zorina chuan a mutlang vekani chuan ati man mo kher mai ti chuan a man mo thei ang ber le fim khur tak chung si chuan a kal tangar ngara thui taka kal nu chuan a thiante chu a han ko le a be se ai hnaya chuan an ron chhon ta hlau maya ti chuan anom na lama chuan a kal ta sau sawa an bul awa thlen chuan a thiante chu an lo hlim kher mai dik taka soi chuan dama an hmu le chu an lo ring lo rutlang veki alo ni a himpia la an han hmu le mai chu makanti in oi harsa an ti ngei mai zorina chuan lungai reng su pathian zara dam takin kan tlan chuak emang kan thian dang ti an dana lam hria kan ome mahan ti a ma se tu ma in an lo hrelo kan chaw tlang hle ang ti chu ka hai hau lova ma se khovar ma ngeya kan thiante kan chan chua kan in sing sak lo chuan tu ma hi damin kan chuak don lo ti hretlangila chaw viau hlom ma ila kan din mun hi thi le dam in kar tak meu ani awangin thei top i han chhuale hramang u o a han ti le chuan an lo butliara chuta zorina vek chuan eng po ni se e kong trum hi kan zo ze langa an jinga pakhat kamanina asoidan chuan helam hi ani tlatani har salutuk lova kan zon mu mai ka ring tlat ma ka hruainga kan kaldon nia o ti in ma chu a hruai ngala midang te chuan an zui ngala zorina lo le chu dam chuak ta le chan chua to ang tho thangin an thla muanga ma se ani na taka chuan an din mun khir tur zia an thriat thiam phak lo wang po ani ma na ha in chaw hle ma se zorina lo kir le ringot po chuan chakna le phuna tam tak pe in an thei tok theu chuan an kale ta sau maya chutianga mual thum vel ngot mai an hele nu chuan zorina chu ading ta chat maya thom nei lo tur le beng chang lo tur chuan han thril hloma chuta ngoi rengin zorina chu ain ngai tu vunga enge nia ngai tu ti la an theder silo han zo don se tu ma tong lo turina ti boxi ma se na kina chuan ama jok chuaron tong chuaka heta hian me che ho jong hilo om ula mi pa ho kan kal ze langa kan lo kir le ma chu heta hian lo om reng cheu a han ti a chutia me che langa lo om ngot mai chu an thre em hloma ma se an ni hruai ve zel chu changchia thlak le thil ti chi lo berani ti a thre boxi
Zori na chuan alai na hlom hle maya. Ma se athutluk na siam chu an zawaya ta na thaber tur ani miau si ani. Tun bak hi chu in tender le kalfa langai to lovang. Heta hian chel takin lo ram ro u. Tun chia hi ani to ang. Kan thian te chu kan va chan chu kanga. Arang thei ang berin heta hian kan ron hruayang a han ti le a. Zori na han hial chu tu main an du hek lova. Angam puan ngam hek lo. Ma se a hre zong an hre zet mai. Ma se zori nan at phal lo bur awang chuan hre tak chungin an lo om ta a. Ti chuan zori na le driver chu an kal ta nga la. Zori na chuan an kem om na chu a hla to lovang. Thom dim devila light po hi film khur lua ta om lo. Off to ang a han ti a. A thian pa chuan dik taka soi chuan ka hlavani. Eng ma ka ti ve thei ka ring lo. Itan noksak mai mai ka ni zo kang ti ka hlavani a lo ti a. Zori na chuan ding meu hian ti ilavem ni thian pa a han ti a. A chana don chu o hlave laute reng mai ti ani. Zori na chuan chu pa dara chuan a han beng thak thaka. Thian pa mi pa le arpa chuan damrei kan tung vak tu na ni hleinem. Thi ai chuan nun beidon hi a hlo om zo ka sin. Huai sen takin beila. I hun ruat a lo chuan i thi lo topang. Mishring nun na thuwa thu neitu chu pathian chovani. Tiro kalang le ti pa in an kal tran le ta a. Mual pong pakhat hi an kal kaya. Apia chi ruam rai deuh an thlen le lai chuan zori na chuan. An rim chui ria em chu. Kan thleng don hnai to e a han ti sa a. A kalpui pa chuan an hnar han len ngal vat vata. Eng rim ma ka hrelo ati chuan zori na chu an nui saka. Ti chuan a thian pa chu kheu zavin an kal le ta a. Tuna chuan thom an dim ta hle mai. Muang chang le film khur takin an kal them thema. Rei vak lo an kal le nu chuan hel ho kem chu an thleng chop chil ve ta nga la. Zori na te pani chu thom ngai changin an ding vang vanga. Zori na chuan a thian pa chu atla rangam don chuang a hriat lo wangin. Kan nunga zel film khur takin ikal don nia o a han ti a. Ani chu alo bungau ngawa. An om na atanga hnai berbuk lampan chuan a tol ta hriau maya. Anunga mi chu azam chena sa le to mai. An kal hnai tula alau tul boka. Nakina phei chuna khuru deuh ta der mai. Ma se asoi chhuah du to big lem lo wangin zori na chuan a hriat pui lem lova. Ti chuan buk hnai ber chu tol thlengin buk hnuaya chuan an vak lut ta a. Zori na chuan a thian pa chu zaizirin a om na ngaya lo om turin a han hrila. Ama chu thom dim takin buk hnuaya tang chuan a vak chuak le ta a. Buk kongkhar lam chu a pan ta them mai. Kongkhar chu a han be dek a. Bati al teng a tang chuan a chunga hel pali lo mu hil bor chu a mu theya. Ma se an thian te ber an om lo wang chuan thom dim tak bokin a len le ta a. Buk hnuaya a thian pa chu zoi te hian a han kova. Ani po chu aron vak chuaka. Zori na chuan kalang ti le kal rual nga la. Khuilama nge an kal don ti hrelo ma se zori na chu a zui ve ngal chota. Hel ho buk chu in hlat deuh taka ding ani hloma. Buk pali lai a A khoi bera nge an thian te chu an da ti an thiat lo wangin film khur taka zon chu a tulani. Buka khan tu ma an om lovem ni a thian pa chuan a ron ti a. Zori na chuan ome ma se kan thian te an om lo a lo ti a. Enga tingai tha ngal vek lova a lo ti le chuan zori na vek chuan. Kan che sual chuan kan thian te hi kan chan chuak don hau lova. Kan thian te om na hria ta an ma ni hruai chu a poimo ma sa berani a lo ti le a. Chemi pa chuan buk hnuaya bok chuan an tlan lut le ta a. Chu buk chu a ma mi ai chuan a lian hle a. Chu ta chuan an thian te chu an da ngei po a ring. Zori na chuan ka han en chiang le masa anga. Karon fai fuk rai chuan thom dim takin iron chho ve ngal donia ti pa inama chuan a han kal le ta a. Zote ang maya thom nei lo bok chuan a kal le ta them maya. Arin ang nge yin chu buka chuan an thian an man te chu an lo da nge ya. Helpani hian an lo venga. Ma se an ma ni veng tu te po chu an lo mutui ngang mai. Zori na chu ring vak lo hian a han fai fuk deuh ra ya.
chu vele buk noya a thian pa chu lo chuak vata zorina bula chuan thom nei mi lovin aron ding ve a zorina chuan a beng bula chuan zoite hian kongkhara hian min lo vengla ka zuklu tange kalu chunga anron har vai chuan ikap thal ngal top donia atia a thian pa chu za mel deuh hena bu ngata ti chuan zorina chu thom dim tak mai na buk chunga chuan alut ta a hel pakhat chuan amal puya hian silai chu alo da a zorina chuan dim em mai hian silai chu alakang de a chuta chu pa chu har chia silo hian aron rum tua a zorina chuan akut le lamin achem te huma aron har vai ni chuan aron har ruala chemai thei turin ain ring em ani ma se thoma dim boka har em lo chuan lak sak thei ta a asilai lak sak chu pona a thian pa hne na chuan a hlan chhawng ngala hel pakhat ve thung chuan asilai chu abula tungin muhil reng chung chuan asilai chu adom reng thunga chu pa ka chu voile khata a hup thut maya aron meng chuak ora ake aleng ngal zot boka chu vele abula a thian pa chu aron har ve ngala ma se ani po har rualin silai ko mor chuan alo muak reng to asilai chu han tum ve don ngiala ma se asilai ozong alo om to hau silo shilhai takin ama tin reng tu chu amel taringot maya zorina chuan ami hupa chu hup ne boka relo te a tho chamin azal ta der mai an thoma chuan an mi hrente chu anon har hlol hloma zorina chuan pan nai pa in keimani in thian te kan ni engma hlau tur om lo tu man thom nei lo ula helai mun hi rang taka kan chhuah sana ngai ani a han ti a an phuana chu a zai cha sak ngal mok boka an zinga mi po om ve puya chuan awahan lom om ngai em thian pa hetiang hi mumanga pok alo be sei phak le nem ti in zorina chu a chebaya me chedang te po an lom zia thua soi sen chi ruala ni lo ma se an thil ton chu arang te thut ema an ham haina sa in an mumanga ni te an la ring rum mai chuta puya chuan hel pakhat jok silai ko mor bi a khur zoi pa lam chu panin zong chepa nang hian min thatin ka farnu ipong sualang mo a han ti changbal maya chu pa chu a khur chena sange mai zorina chuan muang chang thei kan nilovania he pa hi ron ching fel ula me cheu hi kalova chhuah puya nge hatia thom dim takin me cheu chu ruai chuak ta a puya le driver chuan hel pakhat chu an din chil ran maya puya chuan tunari chuan ka zangai na sang bergalan tiranga kanin mule nge don nia a han ti a tuikuk pa lom nu tuk chu aka hau mai a oi lo lek hialani puya chu enin atrapur maya chuak ro tu ma hril lowang i thanna hi ka thei ngil lowang ka pu ati luama puya chuan lom thu soi chu lo man mo su hei hi chan vovani ti pa in tuikuk pa shroka tak mai chuan an vitlum pok maya chu pa shrok chu ari bora thi sen aron chik chuak ngal puat boka ka zuwa don che ti kala soi hleine mole mi hring i thleng ve te ani ngai chuan vanrama kanin mule don nia mangthra zong chepa a han tile muta ti chuan an chhuah san ve ta a chhun zom zel tur